Tun tumah hianin YouTube ah pawh hla dah loh pu duhawman a naute zilhna kan ngaithla dawn a, amaherawh chu chumi chauh chu kan ngaithla bik dawn lo thil dang neuh neuh te pawh kan ngaithla ang a, a hmasa berin lunglei lampang mi in lo en takin kan lunglei kawng hi engtik ang hian siam that ve dawn le tih kha a zah a ka mi chhanna chu helaiah hianin a rawn sawi a, lunglei lampang kan Minister Pu T Minister te ka tih kan mla Pu T Lalhlimpuia hian ngaithla ang aw. Tin, nichin lawk khan i in min rawn phone a, ka rawn kal hma khan ka tlai deuh chhan pawh a ni a, i sawina hun remchang a ni bawk a. Tah chuan hemi fur chhunga nikuma kan mualphona kha fund a awm tam tawk lo vangin i tihbelh a ngai a tiin a bulah khan ka sawi a a ti a. Tichuan additional fund kha Crore 150 tihbelh dan tur kha kan ngaihtuah dawn nia a ti a. Fur chhung hian kan hotute leh department lamah pawh ti hian ka lo sawi ve ringawt a, kan mualpho thiang lo. Kawng hi a tha vek a nih loh pawhin tlan nuam tawk ang chuan kan maintain thei tur a ni. Chutiang tur chuan nangni pawn ruahmanna insiam ang a, keinin kan bawhzui thung ang tiin ruahmanna kan han siam ve ringawt a. Tichuan chutiang ang chu kan han hmalakna a ni a. YouTube ah te pawh min lo thlirin ka ring a, interview ah te pawh khan I mahni puala thil ka la kha a tul ka ti lem lo a. Kha kha ni. Tun fur chhung hian kawng chu thaw vek dawn lo mahse tlan hriawm lutuk tanna te khatiang khuar duk duk lutuk tura erawh kha chu an hnawh nual dawn tih kha tun tumah hianin a rawn tar lang a. Sawi tawh ang khanin ah kan minister Pu Hlana rawn kal laia an kawmna te pawh kha kan lo en tawh tho a, keipawh ka channel ah pawh ka rawn ti chhuak tawh a, mahrawh chu la en fuh lo te pawh awm ve thei ni avangin Tun fur chhoah hi chuan a chhe zualpui hnawh bakah kha chu ah hma lakna kha a la awm lutuk dawn lo va, chu pawh chu ah engtiangin nge ruah suk zawh tawh hnuah hma an lak zel dawn tih kha la sawi lawk sa theih lo ni lo a la ni lo va, kan sawi lawk sa theih chin chu kha kha ni tih kha a ni. A next topic ah kal lei la. Professor Nitea hi PHE Minister hi a tir atang rengin Lunglei hi hna hmasa berah ka rawn nei ang a ti a, budget session zawh hi chuan a rawn phei theih kan beisei bawk a, tiang chuan a. Nia, tui khuah chungchanga hi Pu Duhawma khan a sawi tawh a, sawi nalh video hi ka hmu zo leh tlat pek lova Lunglei lampang LMC campaign lai khan mat lui saw kan khuak dawn a tia hriatna kha ka nei tlat a ni. Min lo chhin, ka thusawi hi lo chhinchhiah ang u, Hma kan lak hmasak ber tur chu hei hi ni kan sorkar a nih chuan a ti tlat mai a. Mahse, huaisen taka ka sawi ngam loh chhan chu a video clip kha khawiah sawi nge ka va hre leh tawh lova, ka va la chhuak mai thei tawh lo a. Marawh chu Pu Nitea a rawn zin phei ngei chu ngai ang budget session ruah chuan le. A thusawi hre ve. Umm hei hi hei hi ka video rawn tih chhuah chhan tak. Pu Duhana minister te leh an nupui te leh an hnuaithawk te tin ka hria a bangla hnuaiah Chu eikhawm neih pahin meeting an nei pah a, chutah a zilhna chu YouTube ah pawh lan ti chhuak lovang a ti amah pawh khian lo ngaithlang le chu tak chu le. A thusawi hre ve ula ka duh em em chu mla te leh an nupui te min zilhna thu hi a ni. Kan CM ina Pu Duhawmana min zilhna thu hi hre ve ula kan duh a, chu chu YouTube velah pawh hian sawi lan a la ni lovin ka hria a, vawiinah hian han tarlan kan duh a. Mla te leh Minister te tana min zilhna thua chu hei hi a ni a, Minister te mla te kha nangmahni in nei ru thei lo, zawmpui in nei ngai a, thawhpui in nei ngai. Official in thawhpui loh chuan in ei ru ngawt thei lo. Chuvang chuanin tumah-in official thawhpui loh tur. Tih kha ani chuan min zilhna a ni bur mai ni. Chu chu kan zawm te pawh a tha hle in ka hria a, chutiang tur chuan mla dang te pawh an ni turah ka ngai a. Chu min zilhna tawi te chu a hlu ka ti a, zawm ngei pawh kan tum turah ka ngai a. Official kan thawhpui chuan a buaithlak zo vek a ni. Chutiang tur ni lovin Zoram tana tha tura kan thawhpui erawh chu a tul a, inremsiama a ni lo zawnga practice tur erawh chuan keini lam hi chu kan chak dawn lo a ni tih kha kan tarlang duh a. Tin, tin, lehlam a hawi a hnu ho a zilhna chu hei hi a ni. Term hmasa te leh a hmasa leh te a nu ho kal khawm a, mla nupui te kal khawm a an intihsiak ang khan tihsiak ve loh tur. Tlereuh neihna la intihsiak loh tur. Tlereuh neihna la in intihsiak chuan a dawt chu in pa te in nawr ang a, in pasal te in nawr ang a, chu chuan thil tha lo ah a hring chhuak dawn. Chuvang chuanin tumah khan tlereuh neihna la in el reng reng suh u, a ti a. An tawih tur nia a sawi chu, In pasal te hna an thawh theihna turin theihtawp lo chhuah ula, in fate an mualpho lohna turin zirna lamah leh Pathian lamah theihtawpin tawngtaina nen lo tang ula, chu chu mla nupui tena in tih tur a ni, a ti a. A tawi hle nanga a tawk hle in ka hria a, amah pawh ngaihtuahna a lo seng thui hle in ka hria a. Chung anga kan kal theih chuan zpm hi chu a phur awm ka ti a. Tha khawp mai tawh kha kha ni ka rawn tih chhuah chhan chu mic ka lo dah hla deuh a a tha khawp mai kha kha ni ka rawn tih chhuah chhan chu chuanin nia power chungchangah hian kei pawh ka lo hresual deuh a kan power minister a rawn din teuh hian kum nga chhung ka intoh del ang tih kha a dinna niin ka lo hria amaherawh chu thil hi lak kawi ve theih deuh mai nia. Khati khan ka lo hre hlen tep a, mahse khitah hian a rawn sawi chiang. Kum nga chhung ka intoh delh dawn tih ni lovin intoh delh kan tum tih zawk a ni. A ziak te pawh khan chhiar han lo ni ve bawk lah tak a, ngaithla lawk ila. A sound hi zawi lutuk a, hei hi kan tir in full mai nge a original khi a zawi hrim hrim bawk a, ti leh ang aw, la inawn leh ang. Hei kan tang dawn a ni tih kha kan sawi duh a, hei current hi a thim zing khawp mai a, a chhan chu ni dangah khan ka tia sir i hre lo ni kha kum dangah tunlai hian a thim zing zawk an tia, a chhan chu kan sorkar avang thil tih belh kan nei chuang lo a, ka an tha thut thei lo a, helai hi chhan tam tak awm a, zpm policy ah hianin power a intodelh tur a hmalakna kum nga chhungin theihtawp kan chhuang kan tum ang kan ti a ni. Kan ti ang kan ti lo kan tum dawn a ni. Kum 20 sorkar tawh te khan a lo tum lo a ni. Keini chuan kum nga chhungin hmalak kan tum a, hetah hian theihtawpin kan vir a, kan kal kual a, sorkar kan dawr a, foreign kan bia a, company hrang hrangah hma kan la a, kan tang. An hmalak dan leh foreign an biak kual vel dan kha chu khawl bawm thui tih channel ah khan tukin ah ka dah tawh a, entu chu tha vak lo nangin en a mual mual chu dawm tho va, ka rawn sawi vek tawh lo nga, ka rawn ti lang vek tawh lo nga. Aaa nia. Power ah intodelh an tum a, kum nga hnuah hian kan lungawi ngem? Kan la intodelh loh hi tia opposition lampang lungawi lo chuan awm ngei ngam a, chu hmalak a hmanlai em an tum tir ang em? An hmalak dan atangin chum chun tum ve bawk alawm mawle tih kha a result a ni dawn em tih kha kan lo ngaihchan tur chu ni bawk a ni. Awle, video dangah kan inhmu leh vek dawn nia aw.